ka channel thir tu le ngai thatu song song te chibai vek ule engwangin nge mi then khatin pathian an thria chian em lain then khate ro kalsan to ang mai in thriain beidong taka an om thin ti hi ngai tu ve ngai em voina hian thudik poimo tak pakhat ka hril du chewani chu pathian hian a bereng chati hi ni kan har sana hian pathian a ngoi reng wang ni lovin kan ngai tuana buai lutuka kan buai lutuka kan hlat lutuka wangin a thu kan thra thei lo zo kani ma se heta hian chanchin lom om tak pakhat chu om bible hian kan tharau beng ti war tur le a o chiang taka hre thei turin thubul chiang tak min pe ni chu wangin a top thlenga lo ngai thaturin ka du che ni a chan chu ithil hriat chhuwa tur hian I thu hriat dan chu wana tangin chatuana tan a thak dang lam don ani Genesis atanga thup uan thlengin thil chiang tak pakhat oma chu pathianin ami te chu a bereng thin ti hi ni eden huana adama atanga patmos thliar kara johana thlengin pathian o hi a om rangani hebrai bung khat chang hia chuan hun kal towa pathianin zol nei te mangin thu soi thina tunai ro chuan a fapa mangin thu soi ti kan hmu ni a om zia chu pathian biak na chu ala thleng reng ti na ni chu wangin I har sat na chu pathianin thu soi le soi lo wang ni lovin a o hre tura idin mun lam zo khani Jeremia bung som ni pakua cha som pakhata chuan nangni lama karel ruput zia chu ka hresia in hun hung to pa chuan beiseina petur chewin thil thalo ni lowin thatna ka ngai tu sin ati pathianin kantana ruam manna an nei te chu a hria tia soini I du zone chu pathian tu zone en a in mil chuan a o chu chiang le zual thin ma se I hre chiang lo ani chuan I thil tu ma khan I chiang em ti in zo ngai ani hebrai bunga changsom palia chuan ring tu puitling te chuan chia le tha hre thiam turin a hriat na asoi zoi to ti kan hmu ni pathian o hi hriat thei ngal mai ni lova tharau lam than len na taka hriat thei ani rin na kongoi than len chak pau le I tharau benga lo war zual sawanga pathian o chu I hre fia zual zel don ani pathian o hriat chian theina kong poimo tak pakhat chu I thu hriat to te ataka zom hi ni I thu hriat to sa poi zom theilo ani chuan engwangin nge pathianin thu thara pek liang che Jacob abung kha changsom ni pania chuan thu ngai thatu mai ni lovin zom tu te ni zog ro chu ti lo chu mani in bum in lo ni dange min te ni ring tu ni angin thuron petu thaber tharau thiang hlimina ya chu chuan pathian o hre thiam turina pui che ni ama chu rin chan theya a hruayang che ti ring thei bokani Johana bung som changsom ni pasaria chuan ka beram ten ka on hre thin kei point anni chu ka hria anni chuan min zui thin ati pathian chuan thu soi renga ma se a o chu engti ne motaka danglam bik tura kan rena wangin kan hre thei lo thin ani pathian o chu a thu mangin midang te kal tlangin tharau thiang him hriat tirna mangin a o min hriat tir thin ani mosia hne na chuan thingbuk ala tangin thu soya Eliza hne na chuan odam diein thu soya thutlung thara chuan mumang vantir kaule I suwa zirtir na mangin pathianin thu soi thin ani chu wangin hebrai bung khat chang nin min thril ang khan tun ma khan pathianin zol nei te mangin thu soi thina tunai ro chuan a fapa mangin thu soi thung ani hei hian pathian o chu thup ni lovin Isu Krista manga puan chu ani izia min hriat tir ani I buaina kha pathian a ngoi reng wang ni lovin khovel lam ritam lutuk hian I ngai tuana ti buai lutuk thina chiang takin I hre thei lo zo kani I hriat tur chu hei hi ani pathian chon a hlat lo chea a ngai tha hek lo che ni ni tina bia chea ma se a thu ngai thatur chuan I tharau beng volume I ti sang ngai ani thil theng lian takemo wana tanga ori na satakemo beisein ngak du su pathian o chiang taka hriat ti du chuan I thu hriat to te kha zom dani zirangai ani pathian hi angoi reng ne I hriat chuan thil dangin a o hlia khu wangani fo thin I buai lutuka I ngai tuana thil danga khat liam lutuka thil dik lo lam I ngai tuana sal lutuka pathian o I hre thei lo thin zo kani pathian chuan a bereng chea adu ber chu nang mani na len dun hi ni kan khovel buai taka hian pon lam le ril rulama po thomri tam lutuka pathian onem dam diei chu kan hre thei lo thin ani ama hi chiang taka hriat kan du chuan
kan che vele kan chung ril lama ritam lutuk hi ti rea pathian chau focus kan ziranga yani lalte pakhat na bung som pakua chang som pakhat atanga som pahnia chuan pathian alo kala thipuina takin tlang te chu lalpa ma chuan aron chem khia lungpui te chu aphel rem ruma nima sela thia chuan lalpa chu omlo tin khitle zong chuan liralo hinga nima sela lir nginga chuan lalpa chu omlo tin lir ngin zo chuan mailo chuaka nima sela maya chuan lalpa chu omlo tin mei zo a chuan onem dam di hian alo chuka ti kan hmuni Eliza chuan hlau omata tan chiat lai khan thlipuina satakara te lir nginga te mei kara te pathian o hrelowa chu ai chuan onem dam di a hrezo kani hai hian zirtur poimo tak min zirtirani pathian o chu nem dam de nia azoi fo thina kan focus lawa kan beng kan chilawani chuan kan hre thei don lawani chu wangin ipon lam le chungril ngai tuana a ritam lutuk te ti rea pathian lam I focus hian pathian in I tharawa biak theina tur hmuni siamani tin pathian o ngei nia I hriat thin te chu pathian o ani rengem ti hre chiang turin bible nen filter thin ro engwangin mo achan chu pathian o dik tak chuan a thuwa kal ngai lo wangani pathian o ngei nia hriat mase pathian le kha thu nen a in mil lo ni chuan pathian o ani lo ti na ni pathian hne atangin thu idong ni ria mase bible soinen a in mil lo ni chuan a hne atanga lo chuak ani lo ti na ni hebrai bungli changsom pani chuan pathian thu hi anunga thilati theya khandai riam ton eng ang ai poina riama nun na le tharau ru to le thingphel rang khop hialin a chhun thaya thinlunga ngai to le tum te hi a hre thei ngalani ate pathian thu chuan kan rin hlel na te kan buai na te kan in hriat dan dik lo zong zong te po tike soma pathian o dik tak hriat chiana min pe ni kan ti sual lian ber pakhat chu pathian thu lam hoi si lova pathian hne na tanga thu hriat kan tum thin hi ni mitam takin pathian o hriat du ma se bible thu hi an ngai tha le si pathian o chiang taka hriat du chuan bible hi I source book pui berani turani bible chuan abraham ate Moses te David te zol nei te tanga isole tirko te zirtir na te thlengin pathianin ami te abiak dan entir na tam taka pe ni heng thon thu te hian pathianin bin biak dan hriat thiam na min pe ni bible chiar tam chuan pathian o hriat a ol sampha a chan chu pathian o chu bible a soi to tenen a in mil reng don ani mi puizi nga nau pangin anu le pa o a rang theiang bok hian he khovel buai tak le ritam tak zinga hian pathian o chu chiang takin hre theiang pathian o hriat chian thei dan thaber pakhat chu idu zong te ngai tu chuin thu soi ti hriat thiam hi ni jeremia bung som ni pakua chang som pakhata chuan nangni lama karul ruput zia chu ka hresia in hun hnung top lama chuan beisei na petur chewin thil thalo ni lowin thatna ka ngai tu sin ti kan hmuni he chang hian pathian thu te chu kan nuna tum nein an khatani ti min hriat tirani Moses hne na chuan ai kupta ramatanga Israel te chua zalen chungchanga soya Moses laka athil tum chu zalen na thenani Esther hne na chuan ami te chandam turin fin na peya Esther laka athil tum chu poisen na le hruai tuni na pe kani engkonga po pathian o chu mimal tin te ta na ruam man na big an nei ne na in milani inun kha pathian thil tum ne na in miltira poimo em ani akai hruaina chu itana thatur I chan volam hoyani fo wangin adu zo anga inun lo chuan a o hriat a har thin ani pathian o chiang zo ka hriat du chuan inuna a thui hriat to te kha zom tan ro mi ngai dam nai mo rin na ne na ke pen chuemo tong trai hun tam zok mane mo po ni se zom ma sa potang che a thui hriat tam paule a o tam zo ka hriat ti rang che pathian chuan step khat zuwa step khat dangin hruai chea chu wangin adanga ko mu ma chein step khati zo masak phota phu che ni tin pathian o ngai thak dan kan zir hu na po do theina poimo hle ni khovel kal chaktaka kan chenga kan tong trai chan na po kan be sei ngal fo bok ma se pathian hun man dan hi kan hun man dan nen adang lamani achang chuan a o kan thian ngal lo hian kan be dong thina ma se bible chuan lalpa nga chu thil poimo takani thu min hriat non tirani
Isaya bung somli chang som thum pakhata chuan lalpa ngak tu te rawh chuan an chakna chu an siam thalenga mupui te angin thlain an thlok chhawanga ha lovin an tlananga chaw lovin kein an kalang ti min thrilani achang chuan channa kan du lutuka mani chawin thil chin fel kan tuma chu chuan arwa manna atangin min thruai bo thinani entirnan sola chuan alal ram chu achana achan chu ado theilova zolnai samuela ti tur in thoina chu ahlanani ado theilo na chuan thuoi lo na le atuk na thenani pathian o chiang taka hretur chuan beidon na nei lovin beisena ne na nga hi kan zir turani pathian angoi ri ni chuan a omlo ti na ni lawa ahnung lama na thok ti na ni inga lain tong trai sella a thu chiar zella a kai hruina dong turin in hong rengang che pathian o chu a thu mangin lo thleng thina pathian o hriat na rin tlak le mu mal ber chu bible hi ni bible a thu zong zong hi pathian thok khumania chang tin hi kan hne na a thu cha dik takani timothy ne na tirko pole lekha thon pahni na bung thum chang som baruk som pasaria chuan pathian lekha thu zong zong hi pathian thok khuma pe kania zirtir ko nga te thiam lo chantir ko nga te zil ko nga te felna zirtir na ko nga te asot bokani ate pathian o hre thei tur chuan athuwa hian hun kan manangai ani achan chu adu zong ami ziale athu tiam te pholangani achang chuan chin chiana mak takemo thu cha mak takemo kan zonga mase pathian in ama kan rin theinan bible mangin thu cha tam tak le chin chiana tam takati toni pathian o ni hriat chu bible kalani chuan pathian hne na tanga chhuwa kanilo chu wang chuan pathian o chiang zo ka hriati du chuan bible zero fo hi apoimo em ani ato beratan pathian o fia taka hre thei tur chuan fian rela tong train pathian be thinang che luka bunga chang som paruka chuan nima sela ani chu thalera te akal ranga atong trai thina ti kan hmoni isu khan pa o chiang taka hre turin fian rela tong trai na anei fo thina ni jing ma taka emo zanreya emo po ni se fian rial hun reilo te po hian pathian ne na kan inzom na danglam na sa taka then theini khovel buai taka hian ipon lam le chung lama po ritam taka om mai thei ma se ngai thatura hun mangtu te tan pathian o chu om rengani ole atop thlenga min lo ngai thak saka wangin lom thu kan soya he thu tak hi inuna pathian in ti dun successela a o hre thei turin I tharau beng ti war sakche ro se thir tu le nga thatu zong zong te lalpan mal som vek cheu ro se amen